May ni 23 zanlai dar 12 vel khan Kolasib District a Saihapui ke khua khuarel chhiatna rapthlak tak mai a thleng phut mai a. Zanlai dar 12 vela ruah sur nasa tak avangin heti laiah hian chhiatna rapthlak tak a thleng a ni. Kan hmuh ang khian hei heti lai kawngpui hi sawti lam saw Kolasib lam kalkawng a ni a, helai National Highway hi tian kal zelin sawti lam saw Buhchangphai Bukvannei kalkawng a ni a. Chuan heti laiah hian kawng peng thuam saw ti lam kawng te zawk saw Saihepui field veng panna kalkawng a ni thung a umm khi mi kawngpui chhak tlangah khian P_H tuizem lian a awm a nizan zanlai a ruah sur nasa tak chuan heti laiah hian lei min nasa tak siamin chirhdiak hlawm sabereka khuang kaih ang maiin tilaiah hian lei min leh chirhdiak ih a rawn tawlh thla fak mai a helai kawngpui hi rawn hnawh pheiin kawngpui kama Pu Benjamin-a in semi paka in rinawm tha ve tawk tak chu a rawn hnawl thla ta rup mai a ni eh chuan Pu Benjamin-a hi hetilai Saihapui ke a an V_C_P a ni a ani hi zan eh zing lam dar khat leh chen ve bawr velah Kolasib damdawiin rawn thlenpui a ni a a ke vei lam eh ngalrek ruh a tliak a tin a nupui Pitei chu zing dar hnih velah Kolasib damdawiin rawn thlenpui leh a ni a ani pawhin hliam na tak a tuar a a ban bulah hian a ban ruh a tliak a a lu ah hliam a tuar bawk a chuan an fanu Mary Hmangaihzuali kum sarih mi ani hi helai lei minna hmun atanga chhiatna hmun atanga lak chhuah hun hun ber a ni a ani hi zing dar hnih zing dar thum dawn velah Kolasib damdawiin rawn thlenpui leh a ni a marawh chu ani hi ihh Kolasib damdawiin rawn thlenpui hian ihh nikhua hre lovin chhan theih a ni tawh lova tiang chuan a boral zui ta a ni. Mary Hmangaihzuali hi Kolasib Diakkawn Presbyterian English School a class two zirlai a ni nghe nghe a ni. He chhiatna rapthlak tak lo thlen dan hi a mak ang reng khawp mai a, khi mi tlang atanga lei min chirh diak nasa tak a rawn tawlh thla chu kawngpuiah rawn inhnawh thla in eh heti lai kawngpuiah hian tlam bang mai lovin ih force na tak hmangin heti lai in rinawm tak hi tiang hian thawk leh khatah a rawn hnawl thla ta rup mai a ni tin saw ti laiah sawn saw ih pipe lian tha teng tawng te pawh saw saw ti laiah sawn ih parapet ah sawn a dung zui zawng sawn fel taka kham a ni a. Sawng te pawh saw tiang sawn chirh diak sabereka khuang kaih rawn tawlh thla chuan ti sawn eh an chhua sam an dah sawn vel a ni a rapthlak khawp mai. Chhiat tawk te fanu khawngaih thlak tak boral ta hi a ruang heti laiah an lak ngaihna a awm ta lo va chuvang chuan Kolasib Tumpuia a pi leh pu ten a ruang hi laiin vawiin May ni 24 ah hian Mary Hmangaihzuali class two zirlai Kolasib Tumpuia an vui dawn ta a ni.